Ole masana dai film clear tu te che ka bu le va chu coming to silaram rota nia aba kon vengom gan ni a isari tlang pathfinder noi mg tilai mekani ole masen pathian thu ilo ngai thlangu a johana bung thum chang som paruk pathian in khovela mangai emema chu ti chuan fa pamal le chuna pe a ama chu tu poringa pengan bor lova chu to nan nan nei jok na kan tu chiar te panman som ro se ole vena a karon soi tur hi a songwriter le zai thiam tak Lacey Strami chungchang testimony in pona karon soi dona Lacey Strami hi homestead Florida piang ania ama hi 80s ania ate atang nun pangai ve tak anaya ma se aro len chawa high school te ron rap chhotana kumsom paroka klin mep chuan ani chuan ino hlum duna ril ru ania a fika chu klai khat chu school ron banga bek te da ti chuan a pi chuan Lacey mela chuan lungai na depression ril ru ha na he khovel hi shoma ti em ani ti mela tangkhana hriat the em chumi chu apina hmu chuan api chuan a kawa Lacey loading te atia kawa api chuan in bia api chuan begina kalemo pathian hena tong trai mo tin shilta Lacey chu 80s lo ni boknen pathian omring lo nen a thin chu a ron rim ta a ti chuan a pial cha in hnial ta a so tiang Christian milim ho bula son ko om pe lo so tiang mi ho bula om so ka pe reng reng hleinem tin soi ta a pi chuan a thinarim ve a pi chu kem chuan thinarim ve do ta a pi chuan kalro ita na tha imamo ni tin shilta ti chuan Lacey le pi chu anin hnial chhota ani hnial chho zel chuan Lacey chuan nim deuh ta a pi hnen a chuan ngoi ro ingoi chuan be an chuan kal em tin soi ta a ari reivak lo chuan an ngoi ta a chuan a pi chuan Lacey chu big na chuan shoi ta a bekin han khenga Lacey chu nuam tivak lo hian anung bera bekina anung be thutna chuan thuta a atia chuan in thlasung ema kal ngai lo na ni bok nen ma se an tran thawa pastor chuan thuan soi han soi chhotana pastor en thu soi tran nu loka chuan Lacey chuan om dan chu makati tran ta a pastor thu soi chu natia pastor thu soi mai ni lo pathian in ama hne na klang takin thuran soi ang mai ni hena hria I chu pathian aril ruwa pathian in thu aron soi a chuan Lacey ka hne na local ro itan hian ka om renga itan in tlai bo kom reng tin soi ta a chutia pastor in thu soi zo nu chuan in hlan na han siam tran ta a pastor chuan in hlan ro ka hne na rong kal ro tin I pastor chuan in hlan na siam ta a ka hne na I suan hne na local ro ani chuan in boina te zong zong chu ala ken sang cheu tin in hlan na siam ta ta chuan Lacey chuan aril ruin sual khop meya ma se chhuatum lawa atiang Christian bula in hlan va din chu a ve hlan no ka du teu lawe tin aril ru chu ta a ai ngai to a to pa chuan ama chuan hei helai hune komna chi ni lo tin an ngai to ta chhuwa athum ta a han chuak te chu kong khar bula chuan putar phada lo dinga putar pha chuan lo kau dinga Lacey chuan a hanena putar chu ain hlan zo che ni ti hriat takin mit tui lo ka a mela chuan hlimna hmu ti ni ti hriata ti chuan Lacey chu lo ti dinga Lacey hne chuan Lacey lo ding te hei pathian in na hria a ril ru han na hria heng zong zong ala ken sak the che sin ti na sa hrilta Lacey chuan ti chuan oi vak lawa ma sia hin an in be chawa in bek chhot nu chuan putar chuan ka tong ta sang che tin soita Lacey pason olsam ang reng deuh chuan lo pom ve mai ta chutia putarina akut khata an tong ta sak meu chuan Lacey chuan anuna aton to zong zong ala tongai re lo pathian ina tong ta sak ang mai ni hen sheta chu putar chu pathian ang mai ni na hmuwa atong ta sak na chuan ange ha damna Lacey chuan changta chuan khamuang emema anat na le ashom to na te khovela nin to zia phurit na sat zia te ani zong zong chu akiam vekta ti chuan Lacey chu ai no hlum dun ril chu a re ta ti chuan apiang thar chawa tuna chuan tun testimony tang bitam takan pian thar pa ti chuan tuna nun thatak alo nei pha pathian nei na konga bitam taka puina se ani tuna karon ka thuron soi ta khan nun hi hlu emema kan lalpa kan pathian nge pon afapa Iswa Krista chu ke mani mi pakhat lek nun wang
a chan du wang ngot poni se he khovel anun na hlan phalani tia kan hria ta tula a kan nun hi hlua kan uluk tur ani a he khovela i rel ru ha changte buai changte lungai changte bokan niang ma se khate kan rel ru ha ber lai po kan ge ma ni hla to om ngai reng reng lo tu iswa krista kan nei ni ti sharengila a in ol hlum du na rel ru tang te po lo ni tang ni taila a khating a khan i pathian belila tong traila ama kan nei khun lai berania ama pon ama kan mo ani ti a hria ama ama bul kan pan klat chuan kan nun an lo chan him thei dona chu mai ba ka i heti hian i tomna ka siam tua zo nain a zantin tian kan muzia ta atu ka thaule turin min offer mi ron siam ta se zani munga zingai thaulenga bilen khati tong zia don ron ti ta se mi pan tu pan kan du ve kang ma se heti hian ta se billion som nga i donga ma se atu ka chuan inun i thole to lawang inun na to pang ti ta se chu tu mang du lawang heme chang in chula inun na hlut zia i she thiamanga khovel sum tam tak i khovel sum zong zong po nei mala nun na in si lo chuan enge atan hlong na mang kan tu soite lalpan ma som ro se